Thiam Kohhran hote zanina chawlhmun nawr KTP Evangelical Night hmang tura lo kal zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Zanah hian KTP member mai ni lo Kohhran mipui te pawh min rawn inkhawm tih ka hria a. I kan lawm tak meuh meuh a inchungah lawm thu kan sawi a ni. Tin, kan rawn kal a hei kan han zai a, kan zai vawi khatna atangin chawlhhmun nawt hi Pathian thlarau in a la cheng chilh a ni tih hi langin ka hria a, a ropui ka ti em em a. I kan zai satliah lova Lalpa thlarau puina in kan zai a ni tih a lang nghal a. Pathian thlarau chenchilhna nuam tak Kohhranin a la dawng a ni tih in hria a, ropui ka ti tak meuh meuh a ni. In he hun hmang tura min sawm avangin kan lawm em em bawk a, lawmthu an sawi bawk a. Tin, ei chawlhmun nawk hi kan mikhual lo khawp mai a. Kan secretary a sawi tawh ang khan hei kan team member ih tlangval ke Malsawm Kima lawina kohhran a nih bakah helaiah rawn bawlin kum tir lamah khan kan han tho tawh bawk a, chuvang chuan kan mikhual lo em em a. Marawh chu hei team member te hi an kohhran tinah an kohhranah theuh chuan hmeltha an ti ber vek a ni, mahni kohhran theuhin tih kha ni tel thei a, kei pawh kan kohhranah chuan hmeltha min ti ber a, team member ah chuan hei chuvang chuan ngaihdan tawk ka thiam ve mai tur a ni. Tin hei kan upa upa Isaac-a hei kan Kohhran Committee zing atangin kan zingah a rawn tel thei bawk a, kan lawm em em a ni. Kan Secretary a sawi tawh ang khan Khawzawl lamah rawn bawlin kan rawn kal a, kan programme pangaiah chuan zirtawp zan thleng kha a ni a. Amaherawh chu Kohhran Committee ten Pathian ni thleng min changpui thei ngem an ti a. Helaiah zanin programme awm bawk si a, thawh tanah kan rawn haw vawiin anga kan rawn haw chuan kawng chhia tam thin si a, tunlai fur ruah tui tla phing laiah kawng siam mek a ni a, tih fuh loh phei chuanin driver thenkhat te phei chuan darkar nga te kan tang te an ti a, chuvang chuan a kei chu ka awm thei tawh lo anga kan director te leh deputy ho hian lo chhunzawm mai ula. Kan an tia min hrethiam takin zirtawpni kha hei Puia Puia ho hian kan rawn haw thla a, pathum kan rawn haw thla a, vawiin lama rawn haw tu rawn haw te hi a an rawn inkhawm hman loh hlauh pawhin tiin a speaker hawngin a a hmatawngah kan rawn kal a, amah chu hei vawiin lama rawn haw te pawh tluang takin keini ai hma zawk zawkin a rawn thleng thei a. Keini pawh kha inrinni khan chawhnu lam dar li velah kan rawn thleng a, anni chu dar hnih an rawn thleng daih mai a vawiinah khan hei min rawn inkhawmpui leh that thei a, kan lawm em em a ni. Pathian min venna ropui tak zet zet a, he rawngbawlna hi Pathian a hriatpui a ni tih hi langin kan hria a, lawm em em a ni. Tin he bik takin chhimtu zingah Hei kan nu te chuanin hei Khawzawl lam atanga hei kan hmelhriat kan rawngbâwl lam atanga kan nu te ho te nei veng dang atang te pawhin rawn kal a, kan lawm hle mai kan beisei phak loh tak meuh meuh a ni a, inchungah lawm thu kan sawi tak meuh meuh a ni. Tin hei min hrethiam ula ka duh chu kan inpuang tawp mai a, chu hui langin kan rawn kal a, ka rawn fuh deuh vek a. Ka coat a huh vek a, hei Puia coat ka rawn ha a, a vat te erawh a coat hak chu inti mai thei a, mahse a hma lam atang chuan a lang te vak chuan a lang thiam a, chuvang chuan ka rawn ha tawp mai a ni, a te deuh a mai mai inhriat pawhin ka ta ni lo tih kha hriat hlawlh a, min tihmual phu lutuk lo a, min tha awm a ni, a ban hi chu tlem chuan a zia awm deuh a. Puia hi ban a sei a, a ban lamah chuan ka mit viau a, tak lamah hian ka lo la te deuh a, ka tan chuan a lo la te deuh a ni. Mahse mualpho thlah lutuk lo tura waistcoat ai chuan a zia awmin kan hria a, kan inpuang deuh deuh a nih chu. Le, zanin kan hun hi ka rilruah a kan tawngtai a, Pathian hnenah kan hlan ve a, eng lam zawng nge ni ang aw te kan ti a, hei Evangelist ah thuma kan nei deuh tawh a nih chu min hrethiam bula zan khat chauh te a ni ve bawk a. Evangelical Sub-Committee ah hian kan kohhranah hian Vice Chairman ten ka awm thin a, hma te kan lo ve nasa khawp a, kan rilru lian ber chu mi hla biak inthleng thleng pha lo te duh hnaih te hi a ni a, chulam chu tin a bik takin KTP Thlarau lam nun chawi kang tih ang te hi kan rilru lian ber a ni a, kan theih tawp chuan hma kan han la ve thin a, a har thin khawp a, Evangelical Sub-Committee an nih hi chaw te kan han nghei a, chutei te hi a a hlawkna hi hmuh mai tur hi vang thin khawp a, keimah chuan khatih hun laia kan chawhmeh kha a hlawk ta ber tak a hriat chu keimah tan hian a lo hlawk ber tih ka hria a, hei ka ngaihtuah ka ngaihtuah khanga a Samuela'n in tan tawngtai lo ila Lalpa hma thiam loh ka chang asin, ka chang ania asin a ti ang mai khan i khatiang chaw kan nghei te kha keimahni lam zawk kha Pathian lamah hian tih char kan lo awmna hi lo ni zek zawk mai a, chuvangin a lo hlu em em a, a theih tawp hi kan chhuah ve har thin khawp a, a mi la te lam pang hi a a veitu zawk hi kan buai kan buai a, kan vei te lam in thaw veng em em a, a buai thlak thin khawp a, sachek te kan zawrh tir chaw te kan eipui a, chawi kha man haw leh vek a. Pathian thusawi tur ngaihthlak tur tia chu an ti leh hlei thei lo a, chutiang kar velah chuan Evangelical Committee hi din tlat hi lo ngai bawk si a, tawngkai a pawimawh ropui mai bawk si a, chutiang vel karah chhel taka rawn bawl hi a ropui ka ti a, kal zel turin kan inchah nghal bawk cheu a ni. Pathian thu thianghlim te siamin i lo ngaithla ila. Kan ngaihthlak zawhah hian Pathian hnenah malsawmna te dil a tawngtaina hun hmang turin Pu Ke Pu Laltanpuia hi kan sawm duh a. He ni hi hei kan team leader a ni a, helai kan rawn kal lai khan kum tirah khan laiah an team zingah a la awm a, amaherawhchu hei chhungkua lam harsatna avangin kan zingah an tel tam thei ta lo va, hei tun tumah hmel kan han hmu leh hlauh a. Lawm em em a ni. Pathian chu Thianghlim Pathian a kan ngaihthlak zawh hnuah tawngtai tur kan sawm dawn a nia. Pathian thu Pathian in lo ngaithla u. Korin khua mite an tirhkoh khua leh ka thawn pakhatna bungkua chang 24 leh 25. Korin thawn khat bungkua chang 24 leh 25. Intlansiak ho te chu an zain an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lawmman a hmu thin tih in hre lo em ni? In hmuh theih nan chutiang takin tlan rawh u. Tin, intihsiakna te chuan a bei ṭal ṭal apiang chu engkim an insum thin a, An insum thin a ni. Anni zawngin Lal lukhum che thei hmu turin an bei a, keini erawh chuan Lal lukhum che thei lo hmu turin. Timothe hnena tihkhawh pawl lehkha thawn pakhatna bungruk chang 11 12. Timothea thawn khat bungruk chang 11 12. Nimahsela nang Pathian mi Chung thil te chu tlansan la, felna te, Pathian ngaihsakna te, rinna te, hmangaihna te, dawhtheihna te, thuhnuai lohna te um zel rawh. Rinna intihsiakna tha chu nei la, chatuan nunna chu vuan, chatuan nunna chu vuan rawh. Chu mi chang turin koh i ni a, hretu tam tak te mithmuah tanna tha chu i tan tawh kha. Hmun khat dang in chhiar leh ila, Hebrai hnena lehkha thawn bung 12, chang khat leh chang hnih. Hebrai bung 12, chang khat leh chang hnih. Chutichuan chhungpui nasa tak ang thlirtu ten min hual vel avang hian min ti hnawk apiang leh sual keimahnia bet tlat chu i dah ve ang u. Tin, Isua kan rinna siamtu leh. tifamkimtu lam chuanin kan hmaa intlansiamna tur awmah hian chhel takin i tlang zel ang u. Ani chuan a hmaa hlimna awm avang chuan mualphona chu ngainepin kraws chu a tuar a, Pathian lal thut phah ding lamah khian a han thu ta a. A thuthianghlim kan chhiar te Lalpan kan zat a, mal insawm sak rawh se. Lalṭanpuia. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa Zaina hun tha hun lawmawm Hallelujah min pek leh vain a hmasa in lawmthu ka rawn sawi e. Zaina hian Lalpa i thlarau thinim hnathawh a thar a, min chantir a, Lalpa min temtir leh vang hian kan van lawm e. Tunlai nasa hian Lalpa Hallelujah hna lo thawk leng che aw. Hallelujah Lalpa i tan kawng kan hawng leh e. Zaina hian Lalpa i thlarau thinim tan kawng kan hawng leh a, hei ai nasa hian hna lo thawk leh sela, Lalpa hmelmapa hnathawk Zaia hian sual a thawh zawng zawng dan chei lo sela, sual tan kawngkhar in lo awm rawh se. Hallelujah Zaia leh hei Kohhran ho ah hian Lalpa keini Kristian thalai pawl ho ah hian a thar in i ram chu rawn tum ding leh la, mi maltin nunah hian i lal ber na ram chu Lalpa rawn thleng tir leh ang che. Hallelujah keimahni duh zawng umin kan phe buai thin a, kan chak zawng te, kan lawm zawng te Lalpa tih puitling tumin Lalpa tan nasa takin kan la a, Lalpa kan phe buai em em thin. Chutiang karah chuan Lalpa kan nunah hian duh i nei a, tum i nei a ni. Chu chu kan hmuh theihna turin kan thinlung in tih var sakin Lalpa i lamah min hip sak la, mihring lalna, keimahni duhdan ngaihdan lalna zawng zawng thin te hi min thiah sakin Lalpa nangmah chu rawn thu ber la, Hallelujah, lalna leh thu leh kan la ang che. Amen, Hallelujah. Zaina i thu kan ngaithla leh dawn a nia, khawngaih i chhiah loh, i aiawh ding tur Speaker Lalpa kan hmang reng che aw. Hallelujah a lei awk a rawn hmang la, Hallelujah Lalpa rawn kal tlang leh la, i mite ah hian thlarau lam chaw tak, Lalpa kan mamawh tak, kan chak pui tur, kan sawt pui tur, kan that pui tur ngei mai chu Lalpa hei chhia lo kal tlang hian rawn puang chhuak leh ang che, engkim i thu ni sela, i malsawmna dil chungin kan Lalpa Isua Krista ngei ka rawn dil e. Amen. Zaninah hian Pathian thu ngaithla ila tia ka rawn inbuatsaihna chu kan thupuiah chuan Timothea hnena tirhkoh Paula'n lehkha a thawn a, Rinna intihsiak a tha chu bei ila a ti. Rinna intihsiak a tha tih kha kan thupui tur a ni dawn a ni. Ka inbuatsaih thin a, kan tawngtai a. Kei chu ka inbuatsaih dan pakhat tawi te kan hrilh lawk teh kan sawi lawk teh ang. Ka inbuatsaih dan chu thu ka sawi dawn har reh hian kan tawngtai a Genesis atangin ka ngaihtuah chho thin a ni. Genesis ah chuan Pathian thil siam te a awm a, Genesis bung khatah chuan tichuan Noah te ho te an rawn lawh a, rawn lang a Babel in sang sak te, tichuan Abraham-a te an rawn lang a, Jacob-a te, Isaac-a te an rawn lang a tikhan chumi zawhah chuan kan tiah hetah lal te ho rawn lang a, Solomon-a te, Davida te, ah chi hrang hrang kan ngaihtuah chho leh a, chumi zawhah Zawlnei ho rawn lang leh a, Nehemia te, Ezra tih te, chumi zawhah Zawlnei lian ho Isaia, Jeremia, ah Ezekiel-a tih te rawn lang chho leh a. Rosa kut chu hlung thar an kai a, Mathai a Marka a Lukas tikhan kei chu kan kan ti reuh teh ang. Tikhan Bible hi a indawt dan deuh hi ka ngaihtuah chho char char a. Khang bung atang khan Lalpa enge sawi tur ka rilruah lian ber lian takin min dang che tih ka inbuatsaih a. Tichuan chu ka inbuatsaih dan lian ber pakhat chu a ni. Chutia ka inbuatsaihna atang chuan Zainah hian rinna intihsiakna tih hi he hmuna sawi turin Pathianin ka thinlungah min pe ve a, chu chu ka rawn dah dawn a ni. Helai ka sawi tum lai chu unaute u ti hian kan sawi duh a, rinna intihsiakna tha chu bei la a ti a. Tirhkoh Paula hian Tirhkoh pawla nun laimu hi en ta ila, intihsiak rilru a phu hi a lang a ni. Tirhkoh pawla lehkha thawn ho Korin te han en vek ta ila, intihsiak hi a fel deuh vek mai a ni. A chhan chu Tirhkoh Paula hian intihsiakna rilru puin Isua hnung a zui. Intihsiakna thinlung puin Isua hnung a zui tih hi a lang chiang em em a ni. Ka inta, ka intlansiak te te intlansiak, intihsiak tih zawng ten a rawn hmang zel a. Ka intlansiakna kawngah hian te tia ti hian a rawn sawi. E. Timothea thawmhnih bungli chang sawiah chuan intihsiakna tha chu ka bei zo tawh te tia. Chutiang zel chuan tirhkohna thil tih bung 20 ah chuan ka tlansiakna kawng ka hma bak hlen tur awm kha te tia. Paula hian a rilru ah hian Lal Isua hnunga zuina hi intihsiak rilru puin a zui a ni tih kha a lang a ni. Chutiang ang rilru pu tur chuan Korinth mite pawh a fuih a, tin, Timothea pawh a fuih a ni. Chu tak zawng hian ka rilru a lian em em chu a ni tawp mai a, ka la thinlung a lian em em chu a ni tawp mai a ni. Vawlei ka sawi duh lai chu intihsiakna ah chuan lawmman a awm ngei ngei. Lawmman a awm ngei ngei a, chu chu tirhkoh Paula chuan Korinth ah chuan intlansiakna chu an zain an tlan a, nimahsela pakhat chauhin lawmman a hmu thin tih inhre lo em ni? Inhmuh theih nan chutiang tak chuan tlan ve lo a ti. Chutiang rilru chu ka ve lo, tlan ve lo a ti nih chu. Intihsiak rilru pu la, Lalpa a lawmman hmu hmu pha khawp te, Lalpa ropuina hmu pha khawp te hian chutiang ang dawng tur chuan chu rilru chu pu ve lo u tiin min chah ta a ni. Chutiang rilru chu pu ve ta che u a ti ringawt mai. Lei lam intlansiak tur mah an insum nasa a, khatiang lawmman hmu tur mah an insum nasa a. Thlarau lam lawmman Lalpa awmpuina te, Pathian hnathawh ropui te hmu tur phei chuan unau te u, lei lam lawmman hmu tur te pawh khati taka tih chu nangni pawn ti ve ta che u. Khatiang kawng a zawh ve ta che u, chutiang ang rilru chu pu ve ta che u tiin min fuih ta a ni. Hallelujah! Intihsiak rilru i pu e, ringtu nun kawngah hian han pu teh, han pu chhin teh. Chumi pu tur chuan Paula chuan min chah a hei chu. Evangelical sela inhmang teh u, a ropui ka ti. Committee a awm ringawt pawh kha ropui ka tia, intihsiak ang u. Kohhran a inhmang te kan vai hian kan ringtu nun hlim hlimah hian i intihsiak ang u. Chu intihsiak rilru pu tur chuan lawm min tih ti kohhran chuan intihsiak thinlung puin Isua hnung kan zui ang. Tichuan keimah pawhin ka ni ve chiah tho mai ni. Ka inngaihtuah ka inngaihtuah, tirhkoh pawla nun laimu ka en hian intihsiak rilru pu hian engkim hi a lo hmachhawn a, tuar tur a lo awm leh aw khaw e, a tuar chhel ber kan ni teh ang. Ringtu zawng zawng zingah, Isua hnung zui zawng zawng zingah a tuar chhel ber kan ni teh ang tih rilru hi a lo pu thin a. Chu chuan a tuar tura kha a tuar tir ngam ta thin lo ni a, a lo ni tak tak a si. Khawnge chak ber ni tur chuan aw ah hei Michael-a te pawh hian ti tel a kan team zing ami Michael-a te pawh hi pro fight ah khan hei title belt la ngat pawn hi kan chhuang ve teh mai mahse tunah chuan maw hei Title ber la chi hi ni tawh lo reng reng a, exam pawh la hlei thei tawh lo a nia. A ke khai tur ngawt pawn a kut nena pui a ngai tawh a, chutiang khawp chu nia. E khai chu champion tur chuan khawp e, mi zawng zawng a ngai nasa in mi inkuang tu an zir lai, kei in tu thin an zir teh ang. A bak zel kha ni an tum, chak ber ni tur chuan Ber a lawmman dawng tur ni tur chuan unautu mi aia inpek duhna rilru kha hetah hian a lo piang ta thin a. A titu rilru kha a lo piang ta thin a nih chu. Vawiin ka ngaihtuah ta, kan Kristianna Chawlhni chawhnu inkhawmah pawh kan tlem dawk a, inrin zanah pawh kan tlem dawk a. Heng zawng zawng inthlah dan hi unau nu eng dang hi ka hre lo. Intihsiakna rilru hi kan pu tawh lo hi ka hria. Intihsiak thinlung khawnge a ber kan ni teh a, Lalpa lawm an hmu lo lo i aw. Lalpa chuan Pathian tan pawh hman tla, Pathian tan pawh lawm an pek tla ni lo lo khawpin kan tlan teh ang aw tih rilru hi kan pu tawh lo ni hian ka hria a. Enge kan thinlung luahtu kan intihsiak a tha lo chu maw? Inchangkan siak lam hi kan tla nasa em em thu a, chu lamah chuan maw tla nasa tak kan ni. A rethei hle teh pawh hi maw a nei lo ber, chhungkaw rethei ber pawh hian maw Thalai rual ziak a kan ni vek tawh. Mobile phone ah pawh a changkang inneih siam kan tum a, mithmul rau rau ah pawh, mithmul lem rau rau ah pawh a tha chi leh tha chi lo te a lo awm leh a, ah khatiang mai mai a intlan siam te pheikhawk tih vel kha kekawr eng emaw kha a intlan siam a khawp a changkang lamah hian. Kha lamah kha chuan e, enteh, a ber nih kan tum chuan pawisa kan nei leh tawh miah lo. Mahse, Paula min tlansiak tura min duh la chu, rinna intlansiakna kawng chu bei ni rawh min ti zawk a ni. Lalpa fiam rawh se. Chu lam chu unau tu phei rawh. Rinna intlansiakna lamah hian khawnge a ber kha ni teh ang? Tih thinlung pu zawk la, Isua hnung zui rawh min ti ta nih chu. Hallelujah! Amen. Chuvang chuan kei ka tia, hei kan sawi leh lawk lawk a ni, kum tirah kan camping ta a, Pathian khawngaihna dawng pawh tam tak kan awm a ni. An ngaihtuah chiah rawh. An ngaihtuah chiah teh. A lam rei ber, Lalpa tana huai rei ber, tawngtai peih rei ber, aw, thahnem ngai rei ber kha tunah chuan Pathian thlarau awmpuina dawng nasa sa ni tawh. Hei chu kan ken chhuak hi ka fuih thin na chu helai kha ka fuih hman ta lo cheu a, ka sawi tel hman ta lo kan hun kha a rei lo avangin. Ken chhuak kha ka fuih thin na chu maw a daih rei ber ka ni dawn tih intihsiak ka tum. A huai ber paper chhuak ding ai Lalpa tan a huai ber ka ni dawn tih intihsiak lo hle ka fuih thin a ni. A lo tha em a ni. Khatiang intihsiak a kan nei tawh lo. Mi an ti an mi an ti lo chuan ka ti lo ve tial tial mai. Mi mi an dak tan deuh chu kei pawh ka ta ve tial tial than mai ang. Tih rilru hi kan pu a, ni lo, ni lo, khatiang tur a ni lo. Aw, a ta har ber ka ni dawn, Lalpa tana huai rei ber ka ni dawn, ding rei ber ka ni dawn, thahnem ngai rei ber ka ni dawn, chhel ber ka ni dawn tih thinlung zawk hian intihsiak ila. Hallelujah! Chuta chung nia chuan tan chuan lawmman a awm alawm, chutiang ang chuan bei ve rawh u min ti ta nih chu. Pathian fawiam rawh se. Chuvang chuan engteh ka ka teh te chu mi sual te Pathian, mi fel lo te Pathian, mi tling lo te Pathian a la ti reng tho. Mahse helai vela tui rei lutuk chuan maw Mi tling lo te Pathian, mi sual te Pathian tih a ber tui rei duh chuan maw sual reng a awm. Tlin lo reng kha a awm. Tlin tum a hmasawn tum miah lo maw. Mahni tlin lohna thup nan hian kan tlin lo le fel lo tih hi tuipui a awl. Tlin tum chuang si lo maw? Kan tlin lo leh fel lohna hret hret hai deuh a, khawngaih rawngbawlna min pe chu ni ngei mai. Mahse tlin loh reng tur a ni lo. Tlan ve rawh ti a ni. Pakhatna ni turin tlan ve rawh ti. Intlansiak hi chuan an vai pakhat chutin lawmman a hmu thin. Chutiang rilru chu tuna che u. A number one, a ber, Lalpa tana huai ber, Pathian tana nghet rei ber, Lalpa sahpui lo ber kan ni teh ang tih lamah te hian intlansiak ula, tichuan lawm an inhmu dawn alawm a ti a nih chu. Hallelujah! dawih ropui sia maw, dawih chung chung hian ka tling lo chung chung hian i ti reng ang. Kei chu maw hei ka inpek a lam hi ka that che sia maw, mahse that che em em chung hian hei thil tling lo chung chung hian rawngbawltu hi kan la ni ve reng ang. Tikhan taimak i tum chhung lo, taimak i kan tum chuang miah lo chu. Chutiang rilru chu pu su khawnge a taima ber, a thahnem ngai ber, a inkhawm peih ber, a tawngtai peih ber, Lalpa zahpui lo ber kan ni teh ang. Tih zawng zawk a intlansiak la lawm man in hmu dawn alawm ka ti. Hallelujah. Chu chu unau te u, chutiang rilru chu pu rawh u tiin Tirhkoh Paula chuan min hrilh a ni. Timothea thawn hnih bung hnih changah chuan intlansiak te chuan a rawn ti a, helai chang hi ka duh em em na chu kan chhiar lo nghe nghe teh ang. Timothea thawn hnih bung hnih changah chuan ti hian a rawn sawi a, Tin intihsiak te pawh chuan Ah te pawh chuan mi inbei mah sela dan angin a beih loh chuan khum tirin a awm ngai lo va a ti. Dan anga bei a ngai intihsiakah chuan tuna intlansiak ta bula tlan chak viau mahna a letling zawng hi tlan tawp chuan kan la ni ngai lo. Kan thianpa tunah pawh a la awm a kan vengah sawn a ngaihhre dawn chuang lo a. Mah hi buluk deuh mai hi a ti chhung mai hi nia. Serchhipah police ah ah sipai ah han interview ve a ni. Tlansiak a, amah pawh a tha tha lutuk, a palian bawk si a, mahse mah hi ti deuh luh mai uluk deuh mai hi nia. An tlan ta in tlansiak khan sipai interview tur kha a in tlansiak a, tlan lak loh laiin Pakhat ke kha va pal palh deuh a ni, thut ta daih mai a, a thu kha a lu hai deuh a ni, an rawn tho leh kha a let zawi an tlan vek mai a, a tling lo chiang thei a ni. Eng ang pawn tlan chak mahse dan anga tih ah chuan lawm an rawn chuang lo. Unau te u, en te u. En teh, ngaihtuah teh, i tlin lohna hai derin Lalpan khawngaih rawngbâwl hna a pe che a, phawt mai a, a bulah chuan, Khawngaih rawngbâwl hna hi i tlin lohna hai derin Lalpan a pe che a, a chantîr che a ni. Mahse, dan anga ke i pên loh chuan a chawimawi ngai lo ang che. Chu chu ni tawp mai. A chawimawi ngai lo ang che. Pathian hian min an hmang ve se aw an ti leh ringawt a. Lalpa duh dan a dan a an ti awm nia chu Pathianin mi kha chawimawi duh dan a nei a. Awm mai mai te, thahnem ngai vak lo te, amah zahpui dawi em em ringawt mai te, Bible pawh chhiar ngai lo, thahnem ngai em em pawh nei chuang lo kha Pathian a chawimawi ngai lo. Lalpa danah chuan intlansiakna chu a berte chawi mai awm thin ang hian chutiang chu Lalpan a chawi mawi thin a, khatiang lam hai tum ve chuang lo a. Pathian hian chawi mawi ve se aw tih leh rihmut te chu a awm lo a ni. Vawikhat chu kan sawi lawk teh hi eng lo atang khian Lammual kawt atang khian kan vengah chuan Vengthlang lamah haw tur ka nia, city bus ah ka chuang a ni. Kan chuang lut chiah kha, kan thu lut chiah kha ka thut lut ka hma chiah hian drugs addict niin ka hria, ka hriat sual loh chuan a bengah hian earphone hi a rawn vuah a, a rawn thu lut ve chiah mai a ni. Chuan kei kha ka thu bawk a, Chuan bus fare kha rawn khawn a ni conductor kha khawn a, hawi lai nge hawi lai nge kei chu school pui kawn thleng ka ni tih kha ka aw chhang deuh ah khan kha pa khan min rawn ngaihzawn deuh nen chu a rawn hawi vat mai a, ka pu speaker a mi nih chingam kha a thial a amah ka pu speaker a mi nih a aw ni e. Hei ang e. Kei pawh speaker chu ni ve lo chuan ka fel ngawt ang. Ka tum lo dawn chu a awmzia chu a ni kha chuan maw teh speaker an nih ngawt theih kha a tum deuh a ni ka hria maw. Speaker chu ni lo chuan kei pawh ka fel ve ngawt ang. Ngawt ang. Aww en teh kha a kawng kha a awm zel lo, a dan kha a awm zel. Chumi a dan zawh chuang lo a pakhatna han nih tum kha a theih lo ania chu. Mi in dan anga beih loh chuan chawimawiin a awm ngai lo a ti hmiah mai a ni. Hallelujah! Lalpa hian chawimawi duh zawng te leh duh dan te nei vek kan hmu vek a ni. A chawimawi duh dan te, thlarau a vur duh dan te, chutiang mi chu chutiang mi chu kan hmu vek a ni. Mahse chumi kawng zawh chuang lo a, khalai han dawn tum kha a theih lo tlat a ni. Chuvangin intlan hriatna chuan mi in tlan ve mahse a dan anga a tih loh chuan unaute u chawimawiin a awm thin lo a ti a ni. Ente, Kohhranah hian chanvo te hi maw chanvo te hi tam tak chuan a neih ve pawh kan chak rilru mai thei. Mahse nei mah la maw? Pathian a chawimawi kher lo ang che. A dan ang tur taka pek tlak, nei tlak, Lalpa chawimawi tlak kawng i zawh loh chuan rawngbawltu hul deuh kha ni mai ang. Rawngbawltu Pathian Thlarauin a awmpui ngai lo kha i ni mai ang. Engvangin a dan kha kan zawh lo lo. Dan anga tih loh chuan chawimawi awm ngai lo a ti ringawt mai. Chuvang chuan unaute u dan anga beih a ngai he chawimawi a zawng tur hian. Lalpa lawmman hmu tur chuan dan anga beih a ngai. Tunah hian unaute u kan sawi lut ang. Pathian hian min awmpui se tih ka duh chuan, Lalpa hian min luahkhat se tih ka duh chuan, Pathian duh dan ang taka he nun hi ka hman phawt ang ngai tihna a ni. Pathian falam rawh se. Aw speaker kan nia kan kan ti deuh lo hlawm e aw, engmaw lamah lo ngai lo la a ti fiah tu atan. Tunah hian speaker 70 rual kan awm a, Sian Revival speaker 70 rual kan awm a. Pathianin min hman hun kan nghak em ti ringawt hi lama a awm zia awm lo. Chuvang chuan ka rilru tur chu speaker zawng zawngah hian khawnge mi dik ber nih kan tum teh ka tih ve ngai. Speaker zawng zawngah hian rilru dik pu ber nih kan tum teh ang. Lalpa ṭih ber nih kan tum teh tia kha intlan hriat emaw khan ka tlan ve a ngai a ni. Pathian fel rawh se. Ni chuang lo emaw speaker tawh tho lo tia Pathian min chawi mai hun ah min chawi mai mai lo nghak tawp mai ang tih chi ni lo. Speaker zingah khan tunah pawh kei aia fel tam tak kei aia tawngtai theih tam tak an awm tih ka hria a, mahse chu chu ka el ve ngai ta a ni. Ka er lo, ka el ve ngai. Anni aiin ka tawngtai taima tur a ni. Anni aiin Lalpa ka tih tur a ni. Anni aiin ka dik tur a ni. Tih kawngah hian ka tlansiakna kawng hi ka zawh ve ngai a. Anni aiin thahnem ka ngai tur a ni. Thahnem ngaihna kawngah pawh thahnem ka ngai ve tur a ni. Tih thinlung i ka put a, kha tlansiakna kawng kha ka zawh ve ka ngai ve. Zawh lo a maw? Ta te nang ila, nang ve nang nawl ila, Pathian min hmang hmasa ka hmang min hmang ve bawk mai ang tia nghah chi a ni lo. A dan kha a awm a ni. Chu dan chu min dan anga beih loh chuan chawimawi an awm ngai lo a ti ringawt mai a ni. Chuvang chuan unaute u, intihsiak rilru hi kan thinlungah hian pu ila, rinna kawngah hian a va tha dawn em tawh. Van tha hnem ngai dawn em? Aw, kan va tlo dawn hlawm em tawh. Rawn camping ah erawh a da hmasa ber chu ka ni lo tawh tih rilru thei pui ila, a dawi ber chu ka ni lo tawh, a huai ber Lalpa zahpui lo ber nih ka tum dawn a ni tih rilru thei pui ila, eh, a va tha dawn em? A rau ber nih hi ka tum ang tih te chu a tha lo zawk a, ral te in insual thei a nia, rau in do. dun a, hei tiah tiang em chu tha lutuk lo va, mahse intihsiakna tha chu bei lo. Engtin nge sawi leh? Chu intihsiakna tha tirhkohin a rawn sawi tak chu heng intihsiakna a rawn sawi zingah hian Timothea thawnkhat bung rawkah chuan rinna intihsiakna tha chu bei la a ti a. Eng eng nge bei tura tih kan tih chuan a hmasa berah chuan nimahsela Pathian mi chung thil chu tlansan la felna kawngah te a ti. Felna kawngah te intihsiak lo a ti a nih chu a va tha em! Fel kawngah hian intihsiak lo a ti. Ka thenawm te zingah pawh hian ka awm danah hian Lalpan fel min ti em? Chumi kawngah pawh chuan kan intlansiak a ngai. A va pawimawh em? Ka chhungte kiangah hian ka awm danah hian Lalpan fel min ti em? Pathianin chhungte zinga fel a tih ber nih tumin ṭan ka ni teh ang. Ṭhenawmte kara Pathian pawhin a fel a tih ber ni turin khawnge thinlung kan hmu teh ang? He intlansiak pawh hi kan zawh teh ang. Kohhran ho zingah pawh Lalpan fel a tih ber ni turin ṭan kan la teh a, tih zawngah hian intlansiak ila a va ṭha dawn em? Felna kawngah te, Pathian ngaihsakna kawngah te kan ti leh ang. Hallelujah! En teh, en teh. Tunah in ngaihtuah ta ila, Pathian ngaihsak ber, Pathian ngaihsak bertu kan ni teh ang. Tih rilru hi kan pu em le? Intlansiakna pawh hi kan nei em le Pastor ka ti a ni. Dik tak chuan maw mi pawn an ti vak chuang lo, mi pawn an ti vak chuang lo, an ti bik chuang lo kan ti a. Mi nih vak lo zawk hi nih kan tum zel a. Aw aw mi nih mi nih dan tha lo zawk hi nih kan tum zel a. Chuti ni lovin maw khawvel Pathian ngaihsak ber Lalpa pawhin hemi zingah hian amah hi min ngaihsak ber, ka lam rawn hawi peih ber, min rawn peih ber, a ngaihtuahna pawh ka lam a dah peih ber a nih hi min tih khawpin kan tlan teh ang, a ber nih hlawh kan tum teh ang tih rilru hi kan kut a ngai lo. Chu zel chu chutah chuan intlansiak rinna ah te a ti. Umm kan sawi chho vek vek teh ang. Rinna ah te Pathian ring tih ah hian khawnge a ring ngam ber, a ring huai ber nih kan tum teh ang tih rilru te hi puilang tha awm em tawh. A that dawn zia chu that chuan chu kan ring ngam lo em a tawh a, rin ngam lo zia chu buaithlak tak hi hei camping kan neih dawn pawh hian kan ti teh ang camping kan neih dawn pawh hian kohhran thenkhat hi chu an buai ve a thin pawisa kan nei lo bawk sia maw engte kan ti ang a kan ti he camping in duh phawt a. Pathian hnathawh in duh phawt chuan siam pawp ila Lalpan hna rawn thawk mai ang. Camping puang pawp mai ula Lalpan hna rawn thawk mai ang kan han tih hian kan mualpho leh si na si ti du du chi hi a hmun thenkhat ah chuan Kohhran Committee ah pawh kan dawng teuh mai. Lalpa ring ngam miah lo, Pathian a innghat ngam miah lo chi te. Hmuh tur maw? Inngahna hmuh tur pawisa awm phawt loh te nen te ka inngah eng a ni phawt loh te te kan ti ang tih lo innghat ngam ber a ni. Hmuh theih rin tur a awm lo a Lalpa ring ngam lo hi kan tam em em a. Khawvel Lalpa ring huai ber, Pathian ring ngam ber nih kawngah hian A ber ni turin ṭan kan la teh ang. Tih rilru teipuia a va ṭha dawn em ti rawn Pathian pawhin a rawh se. Mahse kan ring ngam lo ṭhin e ka hre tawh a. Tun Covid a rawn thleng ta phei kha chu eekhai tam tak kha chuan maw inven chin tur chu awm ngei mai a, ṭhenkhat kha chu maw Inven piah lamah hian Pathian pawi engah mah hian kan ring ta lo rawn leh tih tur khawp hian kan hlau em pakhat phei chuan an inchhungah pawh pi enge PPV kan ti deuh a. Umm khatiang kha a chang lam an inchhungah pawh zu har le. A em em ang e aw. Aw nawlpui kan invenna tur hmui tuam te mi chibai tam ram thil chu a a tawk kha a awm reng a. Hlau em em hu chuak lutuk awm zim e. Aw unau ngaihtuah teh Lalpa hi Ka ring a ni, Lalpa awm chuanin min ngaihtuah a, tia hian a ring huai ber hei ni lama tha dawn em ka ti thin. Mahse kan tak chuan kan ring ngam lo mai a ni. Dawtlehah chuan hmangaihna ah te a ti en teh. Hmangaih ngai hmangaih maw aia chhung aia rethei zawk te, aia khawsa thei lo zawk te, Aw, heng hmangaih ngai hmangaihna kawngah te hian intihsiak teh u tih min hrilh ta anih chu. A va pawimawh em tiraw? Pawimawh deuh a ni. Keimahni aia khawsa thei lo zawk te, keimahni aia khawsak harsa harsa zawk te, heng kawngah hian, heng hmangaihna kawngah hian rinna intihsiak tha chu nei rawh min ti anih chu. A va pawimawh em tiraw? Aw kut dawh tak ngial cheng sawm pek pawh ui tlat te, cheng la pek tak ngial pawh ui tlat te hi kan tam ve khawp a. Ente u, chung kawngah chuan intlansiak rawh u, intlansiak rawh u min ti lawm lawm a, hmangaih ngai hmangaihna ah te, tin dawh theihna ah te an ti leh a. E khai, dawhtheihna i intihsiak tur lo nih chu a va tha em? Thinchhiat lutuk lo tur a nih chu e va pawimawh em? A van dawhthei, a thin kan ti rim ve thei. Kei pawh hi ka zir ve khawp mai, ka zir ve reng chu maw kan inpuang lawk ang e, kan nu hi a intiang. Kan nu hian inupui ka nei tawh a. In hre vek a, nupa nih chuan lo inhauh chang te lo awm deuh thin a ni. Hei kei phei chu hei hian ti deuh pum pum chi ka nia, ka mi ziah chu tunah Hmai! ti mai chi hi ka ni ta, Tangka sin! ti mai chi hi ka ni. Kan innei nu hian ka ti ka ti mai a, ka sual ka sual na em em pawh ka hre chuang lo. Mahse maw ka inngaihtuah ka inngaihtuah em ka ti. Pathian ka be ei ka ti reng chung hian ka nupui hian ka be ei tih min ring pha miah lo tih hi, min ring zo miah lo tih hi ka hmu thiam tlat mai. Lalpa ka be ei ti reng chung si hian ka nupui hian biak ei pawh ka ring lo ve a, min ti rilru tih hi kan awm dan hian ka hrethiam a nih chu. A chhan chu maw? Ka tawngkam dawh thei lo hi lo tam lutuk. Tichuan, ka insiam that a, heng thu ka tiam ta ni kan nun ah chuan my dear, vawi khat mah i lakah hian tawngkam vin ka hmang tawh lo ang tih hi Lal Isua hmingin ka intiam e. Ka ka intiam ve pawp mai. Mahse chumi hnuah chuan vawi khat chu ka bawk che leh a sen teh en teh en teh kum li ni tawh kum li chhungin maw vawi khat chiah ka la bawk che a tha sin tunah chuan maw kan nu chuan maw ka fuihna pawh hi e a awih thiam tawh sin ka fuih pawh hi e a zawm thiam ta tawh nupa karah hian infuih te hi har deuh a nia. Pasal te fui te hi mi fui aiin a tla na lo riau zel hian nupui te na min fui te hi mi min fui aiin a tla na lo riau zel a, mahse tunah chuan ka fui te pawh a dawng sawn thiam lutuk tawh, ka thu te ngaithla ve dak dak tawh mai ni. Leh ka sawi duh chhan chu dawh theihna kawnga intihsiak lo tih a ni chu. Chu chu engteh rinna intihsiakna vek a zin lo ni. Lal Isua ringtu i nih chuan dawh theihna kawngah intihsiak turin i thinlung siam lo a ti. Pathian kan awm rawh se. Dawtleiah chuan thuhnuai rawlhna te um zel rawh. Thuhnuai rawlh tih hi tun hma ka sawi thin dan kha pa pakhat hian a lo sawi chhawm a, hei WhatsApp velah khan a lo dak vak mai a. Thuhnuai rawlh tih hi ka hrilhfiah thin danah chuan i thu zawk a hnuaiah rawlh rawh tih kha a nia. Thu thuhnuai rawlh maw? Thuhnuai rawlh. I thu zawk kha a hnuaiah rawlh rawh tih a ni. Thuhnuai rawlh, mi inngaithlawm ti lai hi chu mahni thu tih tlan tlang lutuk tum te, mahni duhdan tih tlang lutuk tum te kha tum lo la, mi thu ngaichang la, mi thusawi te Pathian Pathian pawh ni tho, Pathianah pawh hian nangmah thu aiin Nangmah thu a chuan hnuaiah rawlh zawk la, Pathian thu zawk a chungah dah rawh tihna a ni tihna a ni mai a, chuan thu hnuai rawlh a ti. Chutiang kawngah chuan intihsiak rawh u min ti ta leh chu. Chuan inah ka u, a tawp nana ka sawi u chu, Haw te u intihsiak thinlung i pu ang u. Rinna kawngah hian intihsiak thinlung i pu ang u. Intihsiak rilru kan put loh chuan unaute u kan nun hi a inthlah dah mai thin a ni. Khawnge chawlhhmun hnawt kohhranah hian Pathian tana thahnem ngai ber, Lalpa pawhin thahnem ngai ber a tih khawpin kan tlan teh a. Tih thinlung te pu ila, chutiang rilru chu pu rawh u aw min ti ta a ni. Lalpa zahpui lo ber kan ni teh ang chawlhhmun hnawtah hian. Khawnge Lalpa ring ber kan ni teh ang. Khawnge tawngtai taima ber kan ni teh ang. Pathian kawm nei ber kan ni teh ang. Ngaihtuahna pawh Lalpa tana a vawng thianghlim peih ber kan ni teh ang tih kawngah kan intlansiak ang u. Chu thinlung chu pu ila tichuan lawmman i hmu dawn ang min ti a ni chu. Lawmman a awm vek asin tha ta. Eng lawmman nge kan tawn dawn chu ka hre chhuang lo. Tirhkoh Paula pawh hi a hausa zawng lawmman chu dawng miah lo va. Mahse en teh, han en la, a lawmawm dawn hi en teh, tirhkoh pawl a lawmawm dawn hi i ngaih ngaih tawh lai em? Isua zirtirna zawng zawng a rawn khum vek a, Thuthlung Tharah hian Isua zirtirte aiin Pathian a rawn chawi mawi lawt lak mai. Lalpa pawhin a rawh se. En ula, Thuthlung Thar phei chu Paula lehkha thawn hlang hi ni rawt tawh mai. Paula chanchin, Paula thil ziak hlang vek, Pathian ava chawi mawi teh em? Kha kha lo, mi in dan anga tih chuan a chawi mawi thin a, dan anga tih loh chuan a chawi mawi ngai lo tih kha Lalpan a chawi mawi ngei ngei ang che. Engtin nge chawi mawi ang che ka hre lo. A ti hausa vak dawn che nge? I hming a ti tha vak ang tih ka hre lo. A chawi mawi ang che. Chutiang chu beisei rawh u, tiin Tirhkoh Paula chuan intihsiakah chuan an zai an zai tlan mahse pakhat chauhin lawm an a hmu thin tih thu lo em ni? In hmuh theih nan chutiang ang rilru chu pu ve rawh u min ti ta a ni. Khatiang rilru kha pu ve rawh aw. E hai, helaiah hian an intihsiak ta sup sup mai rawh, a va tha dawn em kawng e. Biakin kal tur pawh a phur ber ka ni teh tih rilru hleipui la aw lawm a awm zel dawn. A tlai ber lampang chu a lawm lo ngai lo. Dang nawn dawn ve leh lut ai chuan aw khati zel kha a ni dawn. Khati te mai mai a kan rawn en kan hran kher a hun tawh ka ti. Engkim a biak reng rawh. Mi sual te Pathian a ni, mi fel lo te Pathian a ni tih ah hian kan tan kual rei tuk tawh maw? A fel ber kan ni ve tawh teh a tih zawng zawng ah hian a ui tih siak ang u. A inpe ber kan ni ve tawh zawk teh a tih zawng chuan i rilru i pe i pe zawk ang u. A khawvel mi lo ber kan ni teh ang. A inchei danah pawh, a khawsak danah pawh a khawvel mi lo ber, he Lalpa mit nei vek ber kan ni teh ang. Tih te intihsiakna a nei tawh ila, hei hmanzana team ho a tawp nan chuan kan tawp nan tak kan zir leh lo tur chu team ho ka fuihna chu hei rawngbawltu kan ni a a ti, kan infuihna chu. Jordan lui Israel fate an tan dawn khan Puithiamte chu ei tawngsang hian hmaah kal tur a ni tih a ni a. Chuvang chuan rawngbawltu kan nih chuan mipuite aia tawngsang hian hmaah kan kal angai tiin ka fuih a ni tih ho hi. Chumi ka fuihna chhan chu Pathian mitmei ven kawngah hian mipuite aiin a let sang khatin Lalpa mitmei veng rawh u. Chumi lo chuan mipui thinlung a inhnehna in chang thei lo. In rawngbawlna in thil a ti thei ngai lo tih hi ka fuih ve dan a ni. Mi mi mitmei helaia mipui nawlpuina Pathian mitmei an ven dan rual khai tawk vela in za zawm chuan Pathian mi hmain mi tak tak ngai lo. Mipui aia pen za pen sang khat a nasain Pathian mitmei veng tur kan ni. Hi ka fuih ve dan nih chu hmanzah kan infuihna nung ber a nia kan sawi dawn ni. Chumi zawng erawh ka sawi duh chuan chu unau te u, anni chuan lawmman chhe thei an hmu thin a, lei lam intihsian chuan lal lukhum chhe thei hmu tur pawhin theih tawpin a ber ni turin khawvel exer la hnem ber, fit ber, hnek na ber, aw hnek na ber, hnek rang ber. Khatiang nih tum reng reng ṭan la a, chung pawh chu e khati khawp a ṭan an lak chung pawn lawmman lal lukhum che thei bak an ni lo. Keini erawh chuan lal lukhum che thei lo, Pathianin min la tiam zui leh nghal a. Chuvang chuan rinna kawngah hian a ber ni turin ṭan la ve rawh, misual mitling lo Lalpan min ngaidam tiang thiat hi chuan awm reng thawh suh. Khawnge ber kan ni ve hian tih zawk intihhriatna ah hian i tlan zel ang u tiin kan Pathian thu chuan a ni. Pathian thu kan zawh lai tanga mi sawmsak rawh se.